Ka u, nangmah em ni? Bai, Hriatpuia pa chuau. Kum sangkhat zakua sawmriat a ni a, ka laizawn nu chuan rin loh deuhin pasal a nei dawn a, mak a tiin a hrethiam lo hle mai a, amah tak phei chuan hnial ta nge a ti lem lo va, mahse ka u hian bial pahnghet a nei ve reng a, Amah pawh kan khaw thenawm ami niin an inzui rei tawh a, inneih te hial an sawi rik zui ve laia chutianga pasal dang nei tura ti a nih chu a ruk tak chuan na tiin a hrethiam lo ve hle thin a. Ka u hi nula hleitling leh vun ngo lam a ni a, a hmel pawh chhe loin ngaizawngtu pawh a ngah ve thin hle mai a, kan inkarah hian mipa pakhat a awm ve a, Ka u hi a upa ber niin Mami tiin kan koh mai thin a, ka nunau hi pathum kan ni a, kei hi a naupang ber niin Lalhmangaihzuali ka ni a, Zualte tiin min koh thin a, min chhangtu chiah hi hming chungnunga niin Hminga ti emaw Hmingte tiin an koh thin a, ka sawi ber kan upa ber hi Lalhmingzauvi ni a, Mami tiin kan koh thin a ni. Ka u pasal nei tur chuan khua chu a khah rang hle mai a, keini khua ang khaw lian lo te in zahnih nufa tan chuan hriat vek pawh kha a awm reng a ni. A bialpa mawlh mai hian engtin ngai ang maw ka ti a, ka u chunga thil thleng chu ka lo hriatthiampui ve ruai ruai a. Ka lo helh ve em em hi ni ber mai a, Mami te ang thluak fim tawh leh nula puitling tawh chuan ruahmanna fel fai tak a nei erawh ka ring a, thu tam sawi lem lo mah se a pasal tur neih ai chuan a bialpa kum hlun chu a zui ruk mai chu ka ring thin a ni. Ka u pawh chu a rilru chu hah ve deuh a ni chek ang chu, zanreiah te hian a chhuak fo mai a, a rawn haw har deuh phei chuan a bialpa nen an tlan dun tak a ngai thin a, mahse a rawn let leh nawlh thin a, ka nu leh pa te mit hmuh erawh a tawrhna hi a ti lang ngai lem lo va, kei chu a tawrhna hriatpuitu awm chhun ka ni deuh mai a. Hun a kal a, ni a liam ve zel a, ka u pawh chu a thaw i pik a ni ang chu. Inchhung khawraiin khawlaiah mite tlawh pawh vak lohna hmun chu a pan chang a tam ta mai a tam ta mai a, ka hrethiam khawp mai. Ka nu leh pa te leh kan laina hnai te chu inneihna tur atan chuan an inpuahchah mup mup tawh bawk. Ka u pasal nei turah hian ka pa leh a thianpa in thu an lo thlung a, Ka pa thianpa fapa leh ka u chu anmahni rawn miah lovin inneih tir an tum a lo ni. Hetiang a mak taka ka pa chet chhan hi ka hrethiam lo hle mai a, a chhan pawh kan society ah chuan nupui leh pasal ah chuan kan mi duh zawng te kan zawng thin a ni ngai a, hetiang a ka pa ina thu a lo ti tlu ta rup mai hi kan ngaithiam lo hle mai a. Ka u mami ber lah chuan engti kawng maiin ka pa thuthlukna chu a hnial eih si lo va, mahse ka sawi tawh ang khan tum ruk a nei erawh ka ring nghet hle mai thung. An inneihna ni khat chauh a awm tawh tihah chuan ka u mami chhuak chu a rawn haw ta reng reng lo mai a, ka rin lawk sa ang khan pasal a um ta ka ngai hmiah mai a, an ti har tawh ka tiin ka lawmpui viau mai bawk, mahse. Mahni nu leh pa te thu hnial hi a hreh ve em a, a inngaihtuah rei ve deuh te pawh a ni ang ka ti leh mai a, ka u chu a bo tak vang vangah chuan inneihna pawh nei zui theih ni hek lo le, amah zawngin kan phi buai a, ka nu leh pa te pawh hian ka u chuan a bialpa chu a zui ta an ngai a, tin kan khaw ho pawhin pasal a um ta ang ngaiin kan vai ngaihdan chu a thuhmun a tih theih awm e. Ka pa chuan police hial ruaiin ka u bialpa chu an dawp a, ani lah chuan engmah hriat loh thu a lo chhangin a pasal neih tur thu an sawi kha chu min hrilh ve ngei a, Tlandunpuiah ka sawm nghe nghe a, mahse ni chuan ka nu leh pa ten ka chunga an thil tih danah hian ka lung a awi lo khawp mai a, engtin emaw tak ka la rul let ve ngei ang. Min lo nghak rawh tiin min hnar ta a ni. Ka lo nghak ta tawp mai a ni, a ti a. Mahse, kan ring lo tlang a ni ang. Police ho chuan an hruai lui ta tho a ni. Khawiah emaw ka u chu a biruk tir a nih kan la ring fan a. Zan khat zet an dawp hnuah pawh thu thar engmah awm si lo. Chutah erawh khaw mipuite ngaihdan chu a hrang ta nuaih mai le. Ka u chu rukbo nih te kan ring leh hnuhnuah. Nge nia, a khuang cher bo hmak zawk ni ta ang le. Ka u zawng chuan kan khua leh Ka u zawng chuan kan khua leh kan khaw chhe vel khua te nen kan thawk chhuak ta luih luih mai a. Ni sarih teh meuh mai kan khua leh a chhe vel kan khaw thenawm te nen kan dap kim hnuah pawh a ruang emaw a sul hnu tak ngial pawh hmuh tur chu a awm ta lo a ni. Thudik chu hunin a la her chhuah pui mai ang tiin ka u pawh chu kan vui duh ta lo va. Ka pa pawh a thin a rimin ka u thla chu a hau mawlh mawlh thin a, hnial khat pawhin min hnial lo va, I duh loh thu pawh i sawi si lo, hetianga i awm ngawt le a ti a, a chang leh a inthiam lo leh a, ka nu nen chuan hmeichhia ka ni bawk nen kan tap kan tap tawh mai ni. Kum thum hnuah chuan min chhangtu ka u pawhin nupui a nei ve tawh a, ka u erawh kha chuan thawm a nei zui leh ta miah lo va, a ngaihzawng kum hlun pawh kan thli thlai ru reng nain a ni lah chuan a tawrh hmel em em mai bawk si a. Tunah zet chuan ka u chu a bo ta a nih kan ring ta tak tak a, kan rilru pawh a na thar hle hlawm a ni. Hun a kal ve hret hret a, kei pawn ka zirna te chhunzawm ve zelin hlawhtlinna ka chang chho va. Ka zir zawh atanga kum thumnaah chuan kan khaw thenawm a mi, ka u bialpa te khuaah chuan zirtirtu hna ka hmu ve ta hlauh mai a, Kan inhlat lo bawk a tiin kan in atang chuan ka hna ka kal mai thin a, kum hnih zet ka thawh leh hnuah chuan ka thawhpui pa nen kan innei ve ta a ni. Ka u mami bo atanga kum riat a liamna chiah a ni a, ka u erawh chu a la reh vang vang mai a, thinlungah pasal ka neih dawnah meuh chuan a thar lo thei lo va, ka ngai tharin a chan leh ka chan ka ngaihtuah a. Ka u hian ka tawrh aia tuar ni berin ka hre thin a, a chhan pawh ka u kha a dinhmunah khatiang khan a tla ta si a, ka pa te chuan an tihsual zia hriain kei erawh chuan ka duh zawng tak pasalah ka neih phah thei niin ka ngai a ni. Pasal ka neih hnu kum khatna fapa kan nei a, kan pa hi hming tha sanga a ni a, kan fapa hming atan ka puin Lalrinchhana tih a phuah ta a ni. Inpuiah chuan kan pa te unau zinga naupang ber leh ka nu leh ka pa te ho nen kan cheng tlang a, kan khaw lamah chuan ka pa in ka ro atan tiin ram awl a lo nei hlauh a, chu chu ka tan a lo dah a ni. Kan pa nen kan va en chuan tha kan ti hle mai a, in man tuakin kan hun leh ni te kan hmang liam ve zel a, loan te pukin ka pa inhmun Mirochunah chuan ka inhrang chan huna kan in tur chu kan va sa ta a ni. Kan luah lum hma lo luah turin kan khaw mite tho chung chuan min lo dil a, in sak thar mai luah lova awm chu tha ti lovin luah min diltute pawh chu man tlawm tein kan luah haw tir ta a ni. Ka u bo atanga kum sawm zen zawn a ralah meuh chuan kei pawn fa pali lai ka nei ve ta. Mipa pahnih leh hmeichhia pahnih an ni a, kan pa phalna thlapin kei pawh ka insiam ve ta bawk. Kan pa te bang ber pawh nupui nei rual a lo ni ve tawh a, hemi kumah hian ka pa min hringtu pa zawk chuan chatuan ram in pansan bawk a, kan pa nauin nupui a neih leh takah chuan keini pawh inhrang chan a lo ngai ta a ni. Kan pa pawh kan vanei siamin kan khuaah chuan Headmaster in-charge ah kaisang tura transfer a ni a, kan pa nau nupui te ho nen thla thum zet kan chen ho hnuah kan khua kan in ngeiah chuan kan indang ta a ni. Kei erawh chuan kan pa te khaw lamah hna ka la nei avangin ai kal ka la thung a, tunah chuan ka nu khawhar pawh ka hnem ve thei deuh tawh ang chu. Ka fate ho pawh kan khaw lamah chuan school kan kal tir vek a, kei nu ber chu in lamah ka buai thin em em a, kan khua hmeithai te khawsak harsa ve tak tak hun lo taka an pasal te boral san tak fanu chu ka nuin min kawh hmuh angin awmpui turin ka va sawm a, awmpui han ti mai ila zingah a rawn kal a, tlai lamah a haw leh mai thin dawn a ni. Chutianga awmpui kan neih tak tho ah chuan in ka nghah tir chang a tam a, kei erawh ka nute in lamah leng thlaiin ka nileng hun chu ka hmang thin a ni. Nikhatah keimah ka thaw tawk nia ka ngaih hahthlak lutuk lo chu kan awmpui chu nitin hna ka tuksak thin a, a eitur pawh a duh zawng dawr a mite leh in ami pawh a duh duh lo ei mai tur chuan ka hrilh bawk. Kan insak dan hi ka han sawi ve reng reng ang a. Concrete niin Zopa chhira chhawng hnih kan tih ang kha a ni a, a hnuai zawkah hian sitting room leh choka te, TV room te kan dah hrang ve thlap a, bathroom pakhat kan dah bawk. Inchung pan chhohna hi inchhungah kan siam a, kan nupa room bakah kan fate room tur room hnih kan siam a, mipa pahnih room khatah an mu a, hmeichhe pahnihin room an inṭawm bawk. Inchungah hian bathroom pakhat kan dah tel bawk a ni. Khatianga awmpui kan lak hlimah khan a nu chu a lawm hle mai a, lawmthu sawiin mittui luang zawih zawih mi rawn kal chilh hial a ni. An dinhmun te hriain a hlawh pawh kan tih that sak ve deuh bawk a. Mahse kan awmpui nu chu kar hnih awr a kal ang tihah chuan a chhan pawh sawi loin a bang ta hmak mai a. A lungawi lohna tur thu kan sawi kan hre lo va, a lungawi loh chhan ber tura ka ngaih chu a hnathawh laia ka lo awmpui ngai lo leh Ring tawk taka ka lensan chu ni mai a, chutianga kan awmpui ber a ban takah chuan midang kan zawn hmuh hma chu tiin kei pawhin in lam chu ka awm tam ve leh tan ta a ni. Kan awmpui nu a ban takah chuan ka insu a, ka fate uniform spare leh kan pa thuamhnaw te chu ka su mawlh mawlh a. Chutianga ka insuk lai chuan kan inah chuan mipa leh hmeichhia tawng mawlh mawlh thawm ka hria. Thenawm te an lo leng a nih ringin bathroom kawngkhar chu ka hawng a, ka va chhuah chuan tumah ka hmu lo. Kawngkhar lah chu a lo inkhar thlap bawk si a, ka beng chhe ri niang tiin ka insuk chu ka tleuhsan ta a ni. Ka tleuh zawhah chuan inchung lamah zar turin ka keng chho ta a, kan room zawn ka thleng chiah tihah Mipa phun bul bul thawm ka hria, kan pa chu a lo haw nih ringin, I lo haw tawh ni maw? tiin pawn atang chuan ka au va, mahse chhanna erawh ka dawng hran lo va. Ka insuk zar chuan ka insuk zar chuan ka chhuak zui a, ka zar zawh hnuah chuan room ah ka lut a, kan pa reng reng ka hmu leh chuang hauh lo a nih chu. Mak ka ti lutuk chuan inhnuaia sitting room leh choka te ka zuk en leh a, tumah an lo awm chuang lo. Chutah zet chuan ka tiril chu a khur a, hlauhna in min tuam tan a, kan in chu ka ṭih thar ta thut mai ni. Mahni awm reng pawh nuam ti lovin kan in chu ka kalh sawk sawk a, ṭhenawmte in lamah chuan ka leng phei ta daih mai ni. Ka fate ho sikul an rawn ban chuan ka haw phei ta. Homework an nei leh nei lo te zawtin an thingpui in tur ka chhuan sak bawk a. Ka fapa naupang zawk chuan, A nu khawnge a nu mami kha ria ve thin a tiin min zawt thut mai nih chu. Ka phu zawk thei hial a ni. Tu i nu mami maw? ka tih chuan, Aw, nangmah ang deuh Nangmah ai sang kha a ti ta a ni. Ka u chu ka hre chhuak zuk mai a, a lo kal tak tak nge ni anga a thlarau zawk ni ta ang le. Engtikah ngei hmuh ka tih chuan zanah ka muhil a, ka zun chhuah avangin ka harh a, a nu mami khan min lo thlir reng a, i zun a chhuak ami tiin min zawt a, Tichuan, min zunpui ta lawm a ti ta reuh a nih chu. A nih chumi hnuah chuan i hmu leh em ka ti a. Hmu e, inchung veranda ah khian ngawi rengin a lo ding thin a, a lungngaih hmel thei lutuk a. A nu mami, i khua har ami ka tih chuan aw, ka ngai che a min ti a, min nuih var var mai. Kan inkuah mahse maw, a nu, a taksa chu vawt lutuk a. Mutlumna turin nei lo mi, puan te silh la ka tih chuan nakinah ka rawn mu dawn alawm a ti mai zel a, a ti ta reuh a nih chu. A thil sawi chu ka awih loh sak ngawt dawnin vawiina ka thawm hria te ka ngaihtuah kir a, tin ka fapa hian dawt a sawi ngawtna chhan tur ka hre lo bawk. Bakah ka u hi a awm ve tih pawh an hre lo hrim hrim a, kan pa hi lo haw phawt se engkim hrilh hriat a ngai a ni. Ka fanu, upa zawk chuan a nu hmanzanah khan Bawiha hi pawnah mi be mawlh mawlh lai ka hmu a, mahse tunge biak ka hmu ve miah lo va, ka koh lut alawm a lo ti ve leh ta. Ka fate chuan thil tawn leh hriat an lo nei daih tawh tih chu ka hrethiam nghal a. Bawiha chuan, Khata mi rawn koh khan a nu mami chu a bo daih alawm, a mak tak tak a ni, a ti ta nih chu. Rang takin inchhungah ka inchungah ka tlan chho va, ka u nena kan thlalak black and white hlui ve tawh tak chu ka han zawng a, khumah chuan thuin ka en reng a, Ka u, nangmah em ni? tiin ka phun sep a, ka hnuk a rawn ulh a, ka ngai thar tak zet a ni. Inhnuaiah chuan chhuk leh vatin ka thingpui pawh a lo so chiah bawk. Thingpui chu ka siam mawlh mawlh a, chumi hnuah chuan thlalak chu ka fate ka hmuh ta a ni. Hei hi em ni in hmuh chu? tiin Bawiha chu ka zawt ta bik a. Aw, amah ngei hi nih hi. A hmel tha tiraw a nu? a ti a, kei chuan, Ni e, i nu mami a nih hi ka ti ta a ni. Ka ṭah chhuak chu ka insum hram hram tawh a ni. Ka fapa upa zawk chuan, Nu, khawiah nge tunah awm a? Ka van hmu ngai lo ve a tih leh chuan chhan dan tur mai chu ka hre lo va. Mahse, kan pa sikul bang a rawn haw chiah a, thingpui ka pek hnuah ka fate chu an homework ti turin an room lamah ka tir liam ta a ni. Ka fapa thil sawi te, vawiin lama thil thleng te chu ka hrilh ve ta a, kan pa pawh hi kan khaw thenawm lawka awm a ni ve a, ka u bo lai pawh kha a hre ve viau a ni. Kan pa chuan, A nih chu mawle, engtiang a han tih chi nge ni anga a thlarau a nih chu ka ring zawk mah a lo tih chuan tun thleng chuan dama awm ka ring lo ka lo ti ve bawk. Kan fapa chu zanah zawh fiah leh a duh avangin eirawng ka bawl san a, Kan pa chuan TV room lamah chuan TV en thung. Zanri ei khamah chuan kan pa in bawia chu a pawm chho va. Kan room ah hruaiin thil thlen dan chu kan zawt. Vawiina sawi ang chiah chuan a sawi leh ta. Chumi hnuah chuan kar tawp a ni bawk a, i nu te in lamah naupang ho hi lenpui teh ang a ti a. Kan len tur thu kan sawi chuan an lo phur khawp mai a. Ka u fate ho hian an nau en thiamin an duat em em zel a. Ka fate ho pawh hian an ngaina hle nghe nghe ni. Kan in chu kalin kan motor chuan ka nute in lam chu kan pan ta ni. Kan thleng chiah chu naupang ho pawn ri nghal chul a. Ka u te nupa leh ka nute ho chu tap chhakah chuan koh khawmin kan nupa chuan thil thleng chu kan hrilh ta ni. Kan sawi zuah chuan ka nu chuan, Aw, Mami, i fate tlawh lovin keimah hi min rawn tlawh zawk lo tiin a tap fap fap mai a. Kei pawh ka hnuk chu ulh teuh mai. Eng eng emaw sawiin kan tih tih a, zan a lo rei tak hnuah chuan haw zai kan rial ve ta a ni. Kan fate pawh chu an mu thap tawh a, kan nupa chuan thil thlen dan vel chu kan ngaihtuah a. A thlarau lungawi lo hi a la chawl thei lo a ni ngei ang, kan pa chuan a ti chhuak phawng mai a, chu chu ka ngaihdan chiah pawh a ni ve reng reng a. Kan titi mawlh mawlh lai chuan ka fanu rak vak vak thawm kan hria. Room kawngkhar chu an rawn kik dawt dawt mai bawk. Rang takin kan tho chhuak nghal a. Ka fanu upa zawk chu a lo tap pur a. Engti zia nge tia kan zawh chuan a nau awm dan chu mak a tih thu a sawi a. An room kan va luh chuan kan fanu chu ing euh zet mai hian a lo awm a, a ka atangin chil phuan chu a chhuak bawrh bawrh mai bawk. Kan va kuah vat a, min en kur mai a, ka fanu chu ni kher lo se, ka rap viau ta ve ang le. Kan thawmah mipa lam pawn rawn harh a, i u hi a dam lo a nih hi, ngaihtuah awm a ni lo ve, va mu leh rawh u, kan pa chuan a lo ti vat a, a awmdan maksak tak chu engtiang a han tih chi nge pawh kan hre lo va, ka fanu chuan, A nu mami, min pui rawh tiin a rak chhuak that mai a, Bawihte, engei hmuh ka ti a, ka sawi nawk nawk bawk a, mahse min chhang hauh lo chu min en kur mai a, min nuih vur vur mai nih chu. Kan pa chuan rawn la vatin Bawihte, engtin ngei awm a? an ti a, mahse a chhan mai lo vang chuan kan fate chu hruaiin a pi te in lamah kan dah thla a. Health worker te in lam kan pan ta tawp mai a, ani lah chuan damdawiin lama kalpui mai chi nih thuin min lo rawn a. Kan nupa chuan ka nute chu kan chin kan hrilh zet hnuah damdawiin lam chu kan panpui ta a ni. Damdawiin hi kan district capital ah chiah a lo awm a, kan khua atang hian kilometer 20 vel a hla a ni. Kan pa in motor a khalh a, keiin ka fanu chu ka pawm a, a chil phuan lo chhuak nguai nguai chu ka hruk sak deuh reng bawk. Zing khua var fel chuan damdawiin chu kan thleng a, Min lo buaipui zung zungin kan fanu pawh tui takin a muhil ve ta a ni. Kan pa chuan ei tur te zuk lam a, kan ei hnuah chuan kan pa dan nghengin ka muhil a, ka harh leh ah pawh chuan kan fanu chu tui takin a la mu reng a. Tlai lam dali bawr velah chuan a rawn harh a, A nu, ka tui a ha lutuk a ti a, ka lo pe vat a. Khawnge kan awm a tih chuan damdawiin ah kan awm thuin ka hrilh a, enge thleng a ti heu mai le. Kan pa chuan nizan khan i dam lo vak alawm a ti a, ka dam lo hleinem, Pitar hmel chhe deuh mai rawn kal a, min chhiat khum vak vak a, a u koh ka tum a ka tawng chhuak thei si lo va, ka che thei bawk si lo va a ti ta reuh a nih chu. Kei chuan i rawn tawng phai a, I nu Mami tei ko va ka lo tih chuan, Nia, khatianga Peter-in min sawi sak lai khan a nu Mami chu a lo lang hlawl mai a. Ka au va, mahse pitar chu a khawih fuh thei miah lo va, lungchhe em em hian a tap a, min khawngaih hmel lutuk asin a ti a. Haw tawh ang u aw ka tih chuan kan inah maw tiin min en ha mai a, aw ni e ka tih chuan ka duh lo ka hlau a ti a, i pa nen kan awmpui tlat tawh dawn che lawm ka tih takah chuan a duh ve ta a ni. Ka nu te chu kan haw tur thu leh eirawng min lo bawl kep tur chuan ka ti a, naupang ho thil tur te kan lei sak hnuah chuan khaw lam panin kan tlan haw leh ta a ni. Zan dar sarih rik chuan khaw chhung pawh kan thleng ve leh ta. Ka nu te inah chuan chaw kan ei a, an ni erawhin an lo ei fel tawh thung. Zanriah kan ei a, haw kan rawt chuan kan fate chuan an hreh khawp a, kan mu tlang vek dawn a nia kan tih takah chuan an duh ve ta a ni. Kan pa nen chuan inbualin kan inbual zawhah chuan kan room ah kan khum chu hung remin chhuatah mutna kan phah ta a. Kan pa nen chuan a sir ve ve ah muin kan vai chuan kan mu tlar thap mai a. Naupang ho pawh an titi nak nak mai a, nuam an ti ve hle ni ngei tur a ni. Zing a lo nih chuan ka tho vat a, eirawng ka bawl mawlh mawlh a. Ka fate ho pawh rawn tho chhuakin thingpui ka lo pe vat a, tukṭhuan ka peih chuan ṭawngṭaina kan hmang a, kan ṭawngṭai lai chuan kan inchhohna step ah chuan tu emaw hi dim lo deuh hian a pen ri sawk sawk mai a, ka namen hnuah chuan step lam chu kan en thap mai a, tumah kan hmu lem lo, kan pa chuan ka han en ang e. Kan pa chuan ka han en ang e a ti a, a chhoh chuan tumah a hmu bik lo a ni ang chu, engmah awm hleinem a rawn ti a, dawhkan a rawn kil zui ve ta a ni. Chaw kan ei kham a inkhawm turin kan insiam sang sang a, kan inkhawm banah chuan kan kohhran upa te ho chu kan pa inkohkhawmin kan inah chuan tawngtai rualna te an nei a, He inluah hmasatute pawh khan a ruk deuhin min rawn koh tawh a, tiin kan kohhran upa pakhat chuan a sawi zeuh mai a, kan bengkhawn rang hle mai bawk. Kan lo ngaihtuah hauh lo va, kan inluah hawtute khan eng emaw tawn chu an neih ve ngei ka ring a, tichuan kan kohhran upa chu kan zawt a, eng thil nge thleng a tiin kan han zawt thawr mai a, ani chuan an nu kha a buai thin niin a sawi mai a, ka va kal a, ka va tawngtai sak a. He inhlan tharna te hi kan nei a, a reh zui ta kan ngai mai a, tih bakin a sawi lo va. Kan pa nen chuan kan inmelh ralh a, kan rilru chu a thuhmunin ka hria. Thingpui te kan inho hnuah chuan chawhnu inkhawm turin biakin lam kan pan leh ta a ni. Kan inkhawm banah chuan kan pa in ka nu te in lama tlai chaw ei a rawt a, a chhan ka zawh chuan naupang ho hi ka ngaihtuah deuh si a, kan inluah hmasatute kha tlawh ka duh ni a ti a. A tha ka tih thu ka hrilh hnuah chuan ka nu te in lamah chuan kan kal ta a ni. Kan chaw leh chawhmeh te chu chawi pheiin keini nupa erawh kan in lo luah tawh tute in lam chu kan pan ta a. Kan va lut thawr mai a, thingpui te min lo pein min lo chhawn tha khawp mai a. Kan pa chuan thu khuh lem lo hian kan ina thil thleng leh kan thil tawn te chu a sawi par par mai a. Chumi hnuah kan ina an awm lai khan thil tawn an nei ve em tih te chu zawt a, nu ber leh pa ber mitmeng danglam zawk chu ka lo hmuh hmai hauh lo va, mahse an pa chu inthunun thuaiin engmah tawn an neih loh thu chu min chhang a, an inthlahrungah ngaiin an nu chu ka zawt leh ta. Ani pawh chuan an pa chu a hlau deuh nge ni, engmah chu sawi duh hauh lo va, an mitmeng leh an chet zia enin thil eng emaw chu hriat an nei tih ka hai lo va, mahse kan inkha leh chen an lo chen a nia, min sawi chhiat sak duh lo te pawh ni mahna, kan nawr lui ngial pawha engmah an sawi duh tak lovah chuan beidawng takin ka nute in lamah chuan kan kir san leh ta a ni. Zanriah kan bar fel a inkhawm turin kan kal leh ta nghal a, kan inkhawm lai chuan ka nunpui nu kha ka hre chhuak zuk mai a, ani khan eng emaw tak chu tuna neih ve ngei pawh ka ring, tawn nei lo ni se khatiang khan a bang tawp lo vang le, inkhawm kan bang a kan pa chu haw kawngah ka ngaihdan te ka hrilh a, ani pawh chuan i nute in lamah hian let leh phawt ila Naupang ho pawh lo awm turin kan hrilh ang a, kan leng dawn nia ti ta a ni. Ka nute in lamah chuan kan va lut hmasa a, naupang ho chu lenna tur kan neih thu hrilhin lo awm lawk turin kan hrilh a, kan awmpui nute in lam chu kan pan leh ta a ni. Kawngka chu kan han kik karh karh a, pitar tawh tak hian kawngka chu rawn hawng hlawl mai a, min hmuh chu a lawm loh hmel em em mai lehnghal. Ṭiru deuh chung chuan kan lut ta a ni. An in chu A awng rawp ve hle tawh a, an room pindan nan silpawlin an lo hmang a, a pawp hrup tawh mai bawk. Chutah le room lam atang chuan mipa aw thum tak leh sin tak inpawlh hi chher chhuaiin a rawn au a, khum ni ngei tur chu a ri nghal dup dup mai bawk. Chu veleh pitar chu room lamah a tlan lut a, an thenawmpa an thenawmpa ni ngei tur pawh rawn tlan lutin an va buaipui ta. Inthlahrung tak chuan kan va kal ve a, kan awmpui nu ngei kha a hmaiah thisen kal a lang ṭuk mai a, a meng var vek mai a, bawr chhawr tak mai hian a lo awm a nih chu. An thenawmpa chuan a lo bawh bet a, a nu chuan Bible kengin a chalah chuan a lo dawm a, a tawngtai mawlh mawlh mai bawk. Keini nupa lah chuan tihngaihna reng hre lovin kan lo en tlawk tlawk mai ni. Kan awmpui nu lah chu a tal huat huat a, aw rawl maksak tak hian a phun bul bul mai bawk a. Nakin deuhah chuan a rawn zawi ta deuh, kan nupa kan ding ngawi reng lam chu rawn hawiin, An thenawmpa chuan, Ti teh u, hei, a zia tawh e, tiin an tap lamah chuan min pheipui ta a ni. A nu pawh chu a rawn phei ve nghal bawk a. Chutianga an rawn pheisan hnuah chuan ama aw ni lo tih hriat lutuk hian a tawng thum bul bul mai a, ka rap ru riau leh nghal a. An thenawmpa bawk chuan, Saw chu awmdan pangngai a nih tawh saw, engah mah ngai duh suh u, a ti mai a, kan pa chuan, Aw han thian kharh kharhin thil awmzia hi kan hre lo viau mai a, bul han tan dan tur pawh ka thiam chiah lo. Mak tak maiin min bansan a, heti hi i lo ni leh ta si a tiin a han sawi thawr mai a, tichuan kan ina thil thleng leh kan tawn te chu a sawi zui nghal char char bawk. Chumi hnuah chuan nu ber chu rawn tawng chhuakin, Ni e, khatianga hnai lo neih takah khan ka lawm hle mai a, hlawh lah in ti tha si a, lawmthu sawiin ka rawn kal hial a nih kha. Mahse Bawihtei hian in ina thil thleng pangngai lo awm thin thu te, a pi ber laina chhuahsan daih thin thu te a sawi a. Kan inhlawhna neih ve chhun a nih avangin ngaihtuah viau mai la, ka ngai pawimawh lo char char a ni. Mahse a thawh tawp ni takah khan hlau phelengin rawn tlan hawng a, nula ve uai tawh a ni a, tlangval tuemawiin sual an tumah ka lo ngai mai a. Mahse khum lam ka va pana thil thlen dan ka zawh chuan Ka insuk lai naute hi chhuatah a rawn vak phei a, tute naute ngawt nge niang tia ka lo thlir reng lai chuan Peter samkir leh hnar sei deuh mai vun bawl ṭek ṭuk hian naute chu a rawn pawm nawlh mai a, naute nen chuan min chhiat khum ta chiam chiam mai a ni tiin a sawi a ni. Chumi hnuah chuan mu leh mal a neih theih ta lova hetiang hi kan thleng ta a ni tiin a ṭap zui hliam hliam a, ka khawngaih ang reng khawp mai. An thenawmpa chuan kei hi an thenawm lawka awm ka ni a, thawm a neih deuh chuan pui turin ka tlan lut vat thin a, engtiang a han tih chi nge ka hre der si lo va, tul lovah kan mualpho hrep ang tih lah hlauhawm ve bawk si nen a ti zui ta a ni. A awm dan en hian damdawiin lam pan aiin pastor pan mai a fuh lo maw kan pa chuan a ti a, ni e chu chu kan ngaihtuah fo mahse mualpho der theih a ni bawk si a an ti a tichuan eng eng emaw sawi kan tih tih lai chuan kan awmpui nu chuan Ka nu, tute nge lo leng a? a rawn ti fel at mai a, a nu chuan hei i pi leh i pu in an rawn kan che a nih hi a lo ti vat a, kan va lut zui bawk. Min lo en vang vang a, ka pi chu ka mumanga ka hmuh thin nen khan in va hain ang em em ve a lo ti a, tumawi hmuh thin ka tih chuan a mitmeng chu a inthlak danglam leh nghal a, thum chher chhuai mai chuan a zai leh ta ul ul mai nih chu tih ngaihna vak a awm tak loh ah chuan kan hawsan leh ta a ni. Ka nu te inah naupang ho kan lam kawi a, kan in lam pan chuan kan kal ta nghal a, naupang ho pawh an mut hran ngam miau loh vangin kan bulah bawk chuan kan mut tir a, kan pa nen chuan kan bialtu pastor rawih mai a that kan rin thu kan sawi nauh nauh bawk a, khua lo var a eirawng ka bawl mawlh mawlh a, Ka fate leh kan pa an lo thawh chuan thingpui ka lo pe thuai a, kan pa chuan school a thulh tur thu sawiin a staff te bia a, kan fate erawh school an kal thung ang. Tukṭhuan kan bar fel a, kan fate sikul kal hnuah chuan kan khaw thenawm lam min bialtu pastor quarter awmna chu kan pan a, thil hmanhmawh thlak tak a nih avangin min zui ve ta nghal a, Kohhran upa pakhatin Kohhran upa pakhat inah a lut zet a, midang a phone kual nghal bawk. Tichuan keini chu kan awmpui nute in lam panin kan tlang ta nghal a, in kan zuk luh chuan nu ber chu chhuat laiah a lo let reng a, khum kan venah tumah an lo awm hauh lo va. Chung lam ri rek ka hriat chuan ka hawi chho a, kan awmpui nu ngei mai chu khan chhukah lo thuin min lo nuih vur vur mai nih chu. Ka rak thawt a kan pa chu ka kuah nghal chawi chawi mai bawk. Kan thlir reng lai chuan Pastor leh Kohhran upa eng emaw zat an rawn kal a, Pastor chuan lo chhuk turin Isua hming chuan thu an pe a, rawn chhukin khumah chuan a thu a, keini ho chu tawngtai tura min tiin kan tawngtai char char mai a ni. Chutih lai chuan Pastor chuan a kawchhunga ramhuai chu a lo hau mek bawk a, darkar khat dawn lai kan bei hnuah chuan an chhuahsan ta ni ang chu. Pastor chuan lawmthu sawi tawngtai a rawn nei a, kan han amen tak hnuah chuan nu ber pawh a lo harh tawhin min lo zawm ve reng tawh lo ni. Kan awmpui nu chuan a nu bulah a tui a hal thu leh a ril a ṭam thu te a sawi a, kan pa chuan dawrah thil lei tur lei turin min ti a, eng eng emaw ka han lei sak hnuah ka nei tir ta a ni. Pastor chuan zan lam chu tlaivar kan beih a ngai dawn a, in in hi he ramhuai awm hmun khuarna a nih avangin kan bei rei viau dawn a, mihlim nu ho leh pa ho te pawh kan sawm belh ang a, nangni erawh in Nangni erawh in tel ve duh kher a nih loh chuan in lo tel a ngai lo vang a ti a. Kan pa nen chuan hahdam kan duh ve tawh avangin ka nute in lamah kan lo riah tur thu kan sawi a. Chumi tlaiah pawh chuan ka nute in lamah naupang ho nen chaw kan ei ta nghal a ni. Zanah chuan pastor hovin kan khua mihlim hote leh kohhran upa te, kohhran mipuite ho nen chuan kan in lamah ramhuai bei turin an kal ta. Keini erawh ka nute in lamah tui takin kan lo mu thung. Zing khua lo var a kan pa nen chuan kan in lam kan pan a, kan va thlen chuan kan inche bai luam hlawm a, lawmthu sawi tawngtaina te nei heuh leiin thingpui te kan in ho va. Thingpui in lai chuan kan khua pa pakhat chuan he in hmun hi tun hma chuan Ramhuai liam kawn tih a ni thin a, tuman in hmunah pawh an nei duh ngai lo. Mahse i pa kha pa huaisen leh luhlul tak a ni ve a, ram tha si luah loa awm reng chu VC ah a han dil ta a ni. An lo pawmsak hnuah periodic pata te an han ti fel a ti hian nangnin in rochun ta a nih hi a ti dap dap a. Pastor chuan in leh vel then thianghlim hna an nei a, chumi hnuah chuan min ṭinsan ta a ni. Kar khat zet chu kan inah pawh kan awm leh tawh a ni. Thawm danglam leh thil thleng a awm ta lo bawk a, kan awmpui nu pawn a hna ngai chu a rawn zawm ve leh ta. Chhunah chuan len chhuahsan daih bik lovin ka awmpui ve reng thin a, tlai lamah min hawsan leh mai thin a. Chutianga kan awm dun tak fo ah chuan eng eng emaw kan sawi dun a, ka u hmuh dan te chu ka zawt ta. Kha ramhuai Peter in min tihbuai lai khan min chhan tumin min rawn hnaih fo thin a. Mahse kha ramhuai kha a khawih ve thei hauh lo va, lainat hmel tak hian min thlir reng thin a ni. Nang aiin a sang a, a hmel tha zawk bawk tiin a nui sak mai. Thil eng emaw hrilh che nei em ka tih chuan a mit chu a chhing vang vang a, Falpui kawn tlang hmawng lian hnuaiah tih leh zam lova tih chu a sawi ka hria, a bak chu Tihbuai ka ni nasa em a, engmah a sawi ka hre thei lo a ni, a ti a. Tichuan a haw hnuah kan pa nen chuan ka nu te in lam panin kan kal ta a ni. Kan awmpuinu thil sawi chu fiah ve reng reng a tha kan tih avangin kan laina hnai te kan kan laina hnai te kan thawt lawk a. A tuk zingah chuan Falpui kawn tlang hmawng lian hnuai hai chu kan rawt ta a ni. Khua lo var a tuk thuan ei khamah chuan kan laina hnai te nen Falpui kawn tlangah chuan kan han kal a, hmawng lian hnuai chu kan han hai ta. Thu pawh kan la hai lo tihah chuan thing inrem that hi kan hai chhuak a, kan han lak chhuah chuan ruhro leh samzai, hmeichhe sam ni ngei tur te leh puan them eng emaw zat kan hmu ta a ni. Puan chu ka u kawr puan ni ngeiin kan hre bawk. Chumi hnuah chuan zam lo te in lam kan pan a, ani hi kan khaw tlangval awm tha duh kan khaw tlangval awm tha duh lo tak niin tun thlengin nupui pawh la nei lo va ni. Ani chu kan han dawp ta a lo tang ngam hauh lo mai a, ka u chu kha hmawng hnuaia a kal fo thin thu a hriatah khan remchang zawngin a pawng sual ta a ni. Tichuan tihlum zuiin a phum ta a ni tiin a sawi a, ka unaute ho chuan an piai liam liam a, khawtlang hruaitute lo langin an khawihnat hma chuan an la hrang a, police kutah an pe ta a ni. Ka u ruang pawh thlan mualah kan phum ta a, awmni khamin ni khat a thlan kan nghak bawk. Tunah chuan buaina leh harsatna tawk lovin hun kan hmang ta a, Ka rawnpuinu pawh a pasal neih hma chu kan inah a thawk tlak tlak a, kan fanu ang chiahin a pasal neih pawn kan chei bawl a. Tun thlengin chhungkhatah kan in en zui ta a ni.